clear tu te chibai ule tunchum video a hian tunlaya India ram chanchin thar lua khat tu le political party sang po in buai pui ber pakhata an nei October ni thum cholni chhuna Uttar Pradesh Lakhimpur Kheri district a thil thleng le chumi na rin chua thil ṭhenkhat kan thlirin kan bi chiang don ani video masalama modia sarkarin farm lo thar pathum ma siama wanga Loneitu te lungoi lo thu le politics a ngong anei ṭhenkhat te kan tar lang to a Loneitu te lungoi lo na hian kum khat atling thua kanita a mun sang lungoi lo na lan tir tu Loneitu engemaw zatin lungoi lo na lan tir chungin an nun an hlan to a chuti chungpo chuan pumodia sarkar hian an thil phut ti hlotlin saka hnekin nam Phatsantute le mi firfiak chuate in an la chuata deuh ani a tun thla October ni thum cholni masa le a khan Uttar Pradesh Lakhimpur Kheri bial tu MP Union Minister of State for Home nibok Ajay Misra teni le Uttar Pradesh Deputy Chief Minister Keshav Prasad Maurya te Lakhimpur Kheri bial chunga sarkar scheme thar pakhat hong turin an chuaka Loneitu lungoi lo pungkhomin Ajay Misra te chuan na helicopter tumna tur helipad hualin jinglama tangin nor an lo huai hota chuti anga boruak a sosan ema wang chuan Ajay Misra te hi chu helipata chuan tum lovin mundanga an tuma chumi hnuah Loneitu pungkhom te po chu an ho zui vele maya ma se thui po an kalma in helipad lama tanga motor pathum ronin zui phei chak tak taka tlan ten Loneitu te holam chu hnunglama tanga tlan pelin Loneitu ṭhenkhat an su in an chil hluma hei hian Uttar Pradesh mai ni lovin rampung madeng chuak ngal heng motor pathum Loneitu ron su tu te zinga ama sabera tlan hi Ajay Misra te motor a fapa Ashis Misra ana khalh ber thin Mahindra Thar ani a Loneitu ten hemini po hian Ashis Misra tel ve ngei thu le helipad an hual vel lai po in Ashis Misra chu an hmuh thu an soi helipad atanga Loneitu te holam tharum thomia lova an kal lai an hnunglama tanga ron su tu le chil zui tu te hian silai po an kap ni in a hmuna om Loneitu ten an soya tin police in motor kang cheta an dap na a silai mu ka ruato hnu an hmutel bok Loneitu ten he thil ti tu le silai met puak tu berpo Ajay Misra fapa Ashis Misra chu ani ti in an pu a he thil thlenga wang hian Loneitu pali le BJP workers pali an thi a Loneitu te zinga hian hliamna tak tuar engemaw zat an awm bawk Union Minister of State for Home Ajay Misra le a fapa Ashis Misra ten Loneitu te pu'na chu pha in he thil thlen lai hian Ashis Misra chu hmun danga awm daih thu an soya Loneitu te le AAP party hruai tu ten Union Minister of State for Home Ajay Misra hi Minister of State ani na tanga bang tura an phut chungin abang du lova chunglama tanga ban tir ani bok hek lo hetia cholni tlaya buaina lian taka chua hnu hian state chunga hmun tam taka Loneitu ten lungoi lo na han lan tir chun zom nga la Punjab atangin Loneitu tam takin Uttar Pradesh an panbaka Punjab Deputy Chief Minister Sukhjinder Singh Randhawa hovin MLA engemaw zatin Lakhimpur an pan ve ngal boka tin Congress High Command lama tangin Priyanka Gandhi po Uttar Pradesh a thlok lut ve ngal bok ma se Uttar Pradesh Police ten heng AAP party hruai tu tele Punjab Loneitu te hi konga lodang betin Lakhimpur lu an phal lova Congress Party mai ni lovin Uttar Pradesh a AAP party lian ber Samajwadi Party hruai tu pa le Chief Minister Hlui Akhilesh Yadav te Aam Aadmi Party Rajya Sabha MP Sanjay Singh le Uttarakhand Chief Minister Hlui Harish Singh Rawat te po kalkonga dan be an ni a Chhattisgarh Chief Minister Bhupesh Baghel po Lucknow Airport a dan nani bok chumai ba ka UP sarkarin Lakhimpur Kheri district a internet service ti topin CRPC section za somli pali apuan hnan boka hei hian soisela hlona sa hle Lakhimpur bial Loneitu te an bial tu MP Union Minister of State nibok Ajay Misra chunga han lungoi lo em na chan le
cholnia helipata lungawilohna-in lan tir chan pakhat chu thakalta September ni somni panga khan an bial chunga vantlang in khom Ajay Misra hian ṭhû-a soya chuta chuan Lakhimpur bial chunga Loneitu te chu warning pe in sarkar laka in hel le ko mo in bol reng mai hi in sim vat lo ani chuan a sim tir dan ka hria ania in nung chang khalngil tur hian minute ni po kamamo lovang MP le minister te chau kan ni lova minister MP le MLA te kan ni ma hian enge kan ni thin po in hria em ni hetianga ko mo in bol zui zela kan in ma chon na chula ni vai chuan Lakhimpur hi in chua san chul mayang ti in tongkam deng khong takin Loneitu te avova minister MP le MLA te ani ma hian sumdon na konga le tharum thona sang sanga ain nam hnoin a thinaram hle thin ni in Lakhimpur mi puite hian an hria a chutianga union minister ani hnû-a tongkam du tuilo zeta Loneitu te avo chuan Uttar Pradesh Loneitu te thin na tirim hle chutianga ni mek laia a fapa khalh thin an motorin Loneitu te asu a chil hlum le ta zel hian boruak ati so sang ta em a chuti laiin pumadian kumin July thla a cabinet a sik soya a minister te zinga tel thar amit sa thachang dal tu Ajay Misra hian Lakhimpur poi khoina chu Loneitu te chau chua ni a soin Loneitu te zinga hian a tira tangin nam Phatsantute le poi khoi chak zek tu tam tak anin zep ni in a soi ve thung he thil thlen ni po hian Loneitu te nan motor hi lungin an tong chiama chumi hnû-a heng thil hi thleng chau ni in Ajay Misra hian a soya chu national TV le media lian te po in war takin an puang chuaya Loneitu te hi tharum tho masatu a an pu deuh vekani minister fapa Ashis Misra po in NDTV palai zona changin thil thlen na hmuna khan ka om ve lova kan motor ron holam kha lungin nan lo tonga kan driver an lo vom fu awangin ni kho hrelovin a oma chuwang chuan a motor khalh chu control zui zel theilovin an tlu a chuan Loneitu ni a in chal mi pahnih a del hlum ti in a soya Loneitu te hi Loneitu po ti mai lovin Loneitu ni a in chal tharum tho ching mikut ram ti in a soi deuh kher ani hetianga Misra te pa fa in Loneitu te an pu hming chiat na national news channel sang in an puan dar chuai hnu hian video toy te pakhat second somni pariat chowa sei aron dar chuak vele a chu video a chuan helipata tanga Loneitu te holai nunglama thil om ngai tu alo le hmumia lawangai ngam taka an kallai nunglama tanga chak tak taka motor pathum ron tlanin an ron sulai le an tlang lai chiang takin alanga chung motor pathum te zinga ahmasabera tlan chu Union Minister of State Ajay Misra motor a fapa Ashis Misra khalh thin Mahindra Thar Jeep ani a Lakhimpura internet service ti to pani chungin video dang po engemaw zat a ron dar chuak ta thova chung video zinga ṭhenkhat a chuan mipui mang ang le hlau thlabar tlan dar kara silai puak ri te po hriat tura om heng video te hian Misra te pa fa le national news channel lian tak takin Loneitu te tharum tho masatu a an pu na chu dot muhlum ani ti chiang takin alan tira ma se chu mi hnu po chuan Ajay Misra hian Minister of State ani na ha ban san chuang lova a fapa po man ni lovin an pa fa hian an lain soi thiam chun zom zel zok Uttar Pradesh sarkar le Loneitu pol hruai tu te in rem na angin Uttar Pradesh sarkar hian Loneitu thi te cheng noi somli panga theu aralin mi thi chung katin atangin mi pakhat hnena sarkar hna pek theu an ni anga liam tuar te hnena zang na dom na pek an ni bokang chu mai ni lovin Union Minister of State for Home Ajay Misra fapa Ashis Misra laka Uttar Pradesh Police-in ṭhualṭha thubuai mi phiaruk thubuai le thubuai dang sang panga lai an ziak lut nga la mase ni ruk chung lai chu Ashis Misra hi man lovin zalen takin aom zui zel hetianga Ashis Misra man lova zalen taka alen vel lai le apa po Union Minister alani chun zom zel lai hian
Loneitu chiat tok chung kwa te lungai na trom pui tuma Lakhimpur lampan eptu party shuai tu te chu konga dan be chun jom zelan ni a Aam Aadmi Party Punjab ko in charge Raghav Chadha Punjab MLA rual Lakhimpur lampan te po Lakhimpur thlendon trepa Uttar Pradesh Police te hian an lo danga tuna kan hmuang hian Raghav Chadha an Lakhimpur Khiri District SP Buaina ti din an ni chan na zota mithi chhûngte mitui hruksak tur le an lungai na trom pui tuma kal an ni thu law and order bo chiat tum an ni lo thu a hrila engdan tro chanin nge dan kan ni SP sap kara hian mi pali kan chuanga CRPC section za somli pali po in min huam lo tin he kara chuang te hi MLA vek kan ni a leader of opposition po atel India ram khoya po kal turin zalen na kan neya du na hmuna kal theina chanvo nang mana inei angkha ke ni po hian kan neya sin video kha nang po inilo en venge yanga jip chak takatlan in Loneitu te an hnunglama tanga su a hatlan san tlang ngal dai kha hmuh in na iti ve tho ka ring ke ni po min thongin na kan ti tak zeta chiatok chung te mutura ronkal mai kan ni hetianga du a milo dan ngot hi thil dikanilo ti in SP chu ashila mase Uttar Pradesh Police te hian an kaltir mai chuang lo हमारा अधिकार है देश में हम कहीं भी जा सकते हैं जो अधिकार आपके पास है वही हमारे पास भी है और सारे विधायक हैं यहाँ पे जो गाड़ी में बैठे हैं सारे विधायक हैं लीडर ऑफ ऑपोजिशन बैठे हैं सब साथ में हैं आप इनको देखो tuna kan hmuang hian Aam Aadmi Party MLA tele midang ṭhenkhat konga an thu a The Mojo Story channel palain Raghav Chadha hi eng titura ronkal nge an ni le engwanga police ten lo dang nge an ni azota Raghav hian Loneitu thi chhûngte hmutur le an lungai na trom pui turin Aam Aadmi Party palai Punjab MLA le leader of opposition te kan ronkal ani a tuna hian KM sompanga chavin lusûn chhûngte nena kan inkara dang to ti a ti hian police station kianga min lo danga he hmun hi Lakhimpur Khiri District huam chunga omni in kan kaltumna po kan thleng lek lek ani to a mase UP Police 10 kan kalchhun jom zel the to lo thu le law and order kan bo chiat an lo thu min hrilin ti hian min lo dang top mai ani motor pakhata MLA pali kan chuanga section za somli pali in min huam lo mai ba ka keini dan siam tu rual te hian dan bo chiat kan tum lo thu le lusûn chhûngte torpuya an mitui hruksak tur chawa local kan ni thu kan soipo in min kaltir du ta chuang lova sipai heti zozai keima ni min dang tura hanin punkhom te ka hmuh hian kei phei chu ka chi ai lek lek hetiang taka sipai tam pungkhom hi tun hma in kalola hmungai lo minit sompanga dan vel zela motor ron kalin police an ron thlenbel zuta ihmuang hian tuna po police zatel fe poi khoina lian tak thunun tur le beile tur ang mai in anom khup mai ani hi chuti lain apoi khoi tu tak Loneitu te chil tu ber chu zalen takin aleng mai maya tu ma inan man lo keini min man dan le min dan be dan hi han en hian misual poirap thlak tak khoi kan ang hle voina Arvind Kejriwal le Aam Aadmi Party in Loneitu te lungai na torpuya an kianga din kan tum hi engpoi khoina le engdan bo chiat na nge ningai poi khoi tur le dan bo chetura ronkal kan nilova lusûn chhûngte hmutura ronkal mai kan ni I camera kha her kwalin han en vel la police engzat zozai nge om hi en ro hetiang zat police pungkhom hi tunhma in kala hmulo hetiang zat police anin punkhom hi international border veng him tur ang mayan ni keipo in SP bia in kalphalna permission min pek ma chu he thana kot kong puya hian kan thut reng tur thu ka hril ti na changa कप्तान साहब को SP महोदय को बोल दिया है कि हम बीच सड़क में बैठे हैं निधासन थाने के सामने जब तक आप हमें यहाँ से परमिशन नहीं देंगे हम यहाँ से नहीं जाएंगे हम यहीं बैठे हैं यहीं बैठे रहेंगे अच्छा
chumi hnû-a zawt tupa hian nangni chauh lo Chhattisgarh Chief Minister te Congress ruaitu Priyanka Gandhi le in party MP Sanjay Singh te pawh dan an lo ni tawh a hetianga UP sarkarin midang ron lu a duh lo chan hi enge ni theia irin tina zawt le a Raghav hian heti zat a tam police force in eptu party ruaitu Loneitu te kianga din tum an lo dan zel dana hian thil pakhat a hriat thiam thei eng thile mo chu thup an tum ni in alang eng thil chunge ni anga keini kan va thlena wanga puan chua om tur ni an ngai thuruk chuni tual tha thu buai or tu voin thlenga man lo ala om man tur le apa union minister man ni loka mipui hma a Loneitu te laka tongkam deng khong tak mang tu bang tura kan phut te hi enge adik lo na om kan mi hmuh tum te kan hmuh ma lo chuan kan kir lawang tia soilaiin police officer in Raghav ate ho hi hruai sana hmun danga kalpui a ron tuma ये मैन हैंडलिंग करने की यहाँ पे कोशिश आप देख रहे हैं कि ज़बरदस्ती यहाँ पे उठाया जा रहा है जो आम आदमी पार्टी के जो यहाँ पे विधायक हैं या फिर पंजाब से जो भी यहाँ पे नेता आए हुए हैं। सर इन लोगों को क्यों रोका जा रहा है? इन लोगों को क्यों रोका जा रहा है? मतलब क्या इनको अधिकार नहीं है कि वो तो यहाँ पर उठाने की कोशिश की chanchin bumi te zona po chang lovin Raghav ate ho hi hmun danga an kalpui zui kan soi to angin Aam Aadmi Party palai te chau ni lovin party dang palai te po Uttar Pradesh Police te hian an lo dangin an lo hreng beta chuti laiin Prime Minister Narendra Modi, Defence Minister Rajnath Singh, Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath le Uttar Pradesh Governor Anandiben Patel te ho ero chuan Uttar Pradesh khopui Lucknow-a India Zalen cham kumsam sari pangana puala New Urban India Smart City program hongin rilru thoveng le lungkham nei lo hmel takin hun an lo mang ve mek thung heti lai hian October ni ruk ni lai ni a Delhi lama Chief Minister Arvind Kejriwal-an press conference nein Prime Minister Narendra Modi a zo na halo zot ve mek boka chu press conference chu tu na lo thlir chhun jom nga lila pu Prime Minister za om tak chibaile Lakhimpur khiria thil thleng chungchang kha voin thleng hian rampuma mi in soi bera an neya poi soi lo Loneitu chil hlumtu te him turin kan system te hian kalme kani ti in mitin in an soi chumi thuwa chuan ramchhung mi puite ayo in hnena soi du ka nei engwangin nge voin thlengin tual that tu te man an lani lo hetianga him man ni tlat hi enge a chan tual that tu te hian chhun kho enga langsar takin mipui tam tak hmuh lai nge in an motorin Loneitu te an chila chuti chung chuan voin thlengin man an lani lo engwangin nge him an ni tlat kho en lain mipui tam tak ma a mi heti za thi chilin an tlan tlanga chu tual that tu ma a chuan system pumpui kunin a thing thi a tual that tu him tumin thei to pan chu a hengte chu hindi film ani kha kan hmuh thin ni सरेआम इतनी भीड़ के सामने कोई इतने लोगों को रौंदते हुए निकल जाए और पूरा सिस्टम उस हत्यारे के सामने नतमस्तक होके घुटने टेक के उसे बचाने में लग जाए ऐसा तो हिंदी फिल्मों में देखा करते थे। प्रधानमंत्री जी आज हर देशवासी टीवी और सोशल pu Prime Minister voin hian ramchhung mi pui zong in TV le social media a motor ron tlan Loneitu te chila tlan tlang le ta ngal dai kha han hmu veka chung tual that tu te him tura sarkar chet vel na hian enge a en tir le mi hausa le politician ni chuan I motorin tu po I chilin itlan chan thei ti na em ni kha motor khan khalai hmuna om Loneitu te chau kha chil lova rampuma Loneitu zong le ramchhunga mere thei zong a chilani sarkar pumpui le system pumpui po kha motor khan a chil chezo ni hialin alang pu Prime Minister voin hian le lama sarkarin ramzalen champha kumsam sari pangana halom na huna manga le lama eptu party hruaitu Loneitu lusûn chhûngte hmuh tumakal te chu zela khung an ni ve meka
heng hi engzalen na champha lom na nge ni ngai heng te chu sa photi thin dan ani kha heng te awang hian emni kan thla tu te khan zalen na suala an nun an lo hlan le a enga ber chunge Lakhimpura chuan thuruk ni a eng thuruk wangin nge chuta chuan chanchin bumi te emo Loneitu te emo eptu hruai tu te emo lu phal an ni lo le voin hian rampumin Lakhimpura thil thleng tak kha hriat an du ani tuin nge motor kha khala eng wangin nge Loneitu te a chil thudik hriat te chu ramchung mipui te chanvo ani lom ni kan hnung kum khat kalta atangin Loneitu te Delhi da ya an thu a mi zaruk chuangin an nun an hlan to laiin tuna ti hian motora chil an ni le ta ni a eng wangin nge heti taka Loneitu te laka in thin rima in eng poi nge Loneitu te hian an khoi le voin hian system chunga mi ten kha motora khan minister fapa chuang hleine man ti a cholkar khat hnû-a motor po lo omreng reng hleine man ti le anga chuta tanga cholkar khata liam le meu phei chuan system zong zong hian Loneitu te po an lo omreng reng hleine man ti le du hial to ang thudike ro chu heta hian fel takaro rel na om lova chu zong chu ani voin hian khua le tui tinin ro rel na fel la oman phuta thutluk na chu ikuta om mani e pu prime minister ṭhenkhat Buaina tu arang thei ang bera man ngal tur le chutianga in nam hnoi minister chu I cabinet atanga I choltir ngala lusûn chhûngte I tlo bok hi rampumin an du ani an prime minister nen anin hmuh chuan an lungai na le an torna te po anep deuh ngei oma sin kalome प्रधानमंत्री जी सारा देश चाहता है कि जिन लोगों पर हत्या का आरोप है उन्हें तुरंत गिरफ्तार किया जाए संबंधित मंत्री को आप कैबिनेट से तुरंत बर्खास्त करें और पीड़ित परिवारों से मिलें अपने प्रधानमंत्री से मिलके उनका मन Kejriwal-a chau ni lo hian party dang dang leader te po in Ajay Misra a minister ani na atanga bantir le fapa Ashis Misra a man ngal chu sarkar lai pui le Uttar Pradesh sarkar atangin an phuta tin lusûn chhûngte hnem turin Narendra Modi le Yogi Adityanath te an phut bok chutianga norna na satviau hnu chuan poi khoina thlena tanga haninga liam hnu October ni saria Uttar Pradesh Police-in Ashis Misra te geta kauna lekha antara chu lekha chuan Ashis Misra hi October ni riat zirtop ni zingdar soma Lakhimpur Police Crime Branch Office in report turin an riat tira mase Ashis Misra hi in report lo chutianga ni mek lai chuan Supreme Court ta Lakhimpur thil thleng chungchang hi hearing nei ani a Chief Justice of India N.V. Ramana kai hruai Justice Pathum omna benchin Uttar Pradesh sarkar chu na sataka zilin IPC section zathum pahni na tlo chana ṭhenkhat Buaina tu midang Ashis Misra an tiang hian kauna lekha pe in police ma in lan turin an som ve thinem ti an zota UP sarkar ayo ading senior advocate Haris Salve an Ashis Misra chu October ni kwa in rin ni a police ma a in lan to nge tur thu le Uttar Pradesh Police ten thleibik engma neilova hnu chui hna han kalpui tur thu a hril Chief Justice N.V. Ramana an Uttar Pradesh sarkar chu an police ten poi khoina thlenna hmuna finfia na omte reng reng ti chamai lova agency dang kuta an hlan chhon hun thlenga thataka lo vong him tlat tura DGP hril turin a hriat tira Chief Justice hian Uttar Pradesh Police ringot thi chu aring zo ngang lo ni in alang tin Chief Justice kai hruai Supreme Court bench hian Uttar Pradesh sarkar chu thu chawa serious ataka an serious na hmuh tur om lo ni in a soibok hetia Supreme Court mewa in rola Uttar Pradesh sarkar a zil hnu hian October ni kwa in rin ni chohmadar som pakhat rikma dewin Ashis Misra hi Lakhimpur Police Crime Branch Office Special Investigation Team ma a in lana Police thahnem takin vengin chanchin bumi te hmuh lo turin office hnung lam kongka atangin an lupuya chanchin bumi ten darkar som pahnih don lai po na an nga hnu in zandar som pakhat vela
special investigation team ho tu pa in an zona tam tak chan thei lo aneya wanga Ashis Misra chu custody a an kol tur thu apuanga chanchin bumi te hma a Misra chu aron in lan ta lo ani hetia Ashis Misra zela da lu ani ta ka wang hian engkim a felta duak ti na hani haulova achunga engtin nge ro rel ani zel don ti hriat ani lova Loneitu Paul Shwai tu ten Ashis pa Ajay Misra man ani ve hma lo chuan Ashis achunga ro rel na dik a om manrin lo thu le an movement po topsan mai lova warle zual zo ka kalpui chhun zom zelan tum thu an soya Uttar Pradesh Police-in Ashis Misra an man po Supreme Court hmuh lan moi an tum wang chau nianga yin ro rel na dika thlen hma chuan sarkar laka an lanor chhun zom zel tur thu an puang chuti laiin eptu party hruai tu te po in BJP kai hruai Central Sarkar le Uttar Pradesh Sarkar an la bei chhun zom ve char boka Indian National Congress in Priyanka Gandhi hovin Uttar Pradesh a rally lian tham takan huai hota Samajwadi Party in an hruai tu pa Akhilesh Yadav hovin in khompui lian tak an huai hot ve ngal bok Aam Aadmi Party MP Sanjay Singh le Raghav Chadha Punjab atanga palai kalte po in an tum angeya Loneitu lusûn chhûngte hmuh an lungawilohna an trom puya Aam Aadmi Party chu Loneitu te kianga adin tlat thu le poi khoi tu ten an phu tok hremna an hmuh ngei theina na sarkar an nor zel tur thu an hril thalaka kan hmuh ang hian lusûn chhûngte hi phone call hmangin Arvind Kejriwal nen an in biak tir hlom bok BJP ro rel na hnuaya Loneitu pol hrang le eptu party hrangin ro rel na dika om theina na sataka sarkar an nor reng chungin Ajay Misra te pa fachunga hian eng ro rel na nge thleng zelang ti chu hunin alaron thrilanga update tura om chuan kan update ve zel bokang tunatan chuan heti chin hini se video masa Punjab Chief Minister Thar Charanjit Singh Chani a Christian ani lo thu kan soya mi ṭhenkhatin Charanjit Singh Chani a baptisma changlai video an hmuh thu an ron soya wangin ka handap kual vela pastor pakhatin sikpa pakhat Simranjit Singh a Samuel ti hming puto tura tuya hnim phuma a baptist live video halo ni zoka an hmingain an lo ba ka an hmel po ain ang lova anin an ve deuh na layero an lu an tuam ve thin ti lai te hian ni a tin tun chol nikalta October ni soma khan Charanjit Singh Chani a fapa in nupuya neya chu hun po chu siksa khobiak in gurudwara a hmangin an sa khopui thiamin in neina hi abuat saya heta tangpo hian sik chung kwa an ni ti achiang viau ome kan du tok do nanga ka video te hi min lo like sakin min lo share dar sak ve zel ula next video Arvind Kejriwal-a kai hruai Delhi Sarkar cabinet minister te zinga mi poimo le department changmom tak pakhat chanchin nen in hmu le kan tum don nia chumi hma chu mang tha le vek phot ule